computer chia siam dor pakhata chuan donei tu le patling pakhat chu anlo indoor meka donei tu chuan laptop pakhat chu ron la thain chu pa ma chonan ta a peso sa thumanga yang ti chuan a shil advance tan puisa min pela ti chuan kan lo khoi don nia ati chun zuma chu pai ro chuan peso sa thummo awatu em ve ti chuan alo changa donei tu ero chuan ni e atu angin alang mai thaya Mahse laptop hi khoyangai na sa ema chuwang chuan atlom theilovani tin alo chang vele a khol hi chiak taka kan en chian nga ya chumi pialama hard disk hi format ngai vek boka operating system te po kan install thatle anga ya tin battery hi thlak ngai bokang chu alani lo adang te po kan khoi angai mai theni atibok customer chuan animo chuting tura kalungai mi lova lo tin an thodeu haka voile khata avai khan siam lovin apoi mo zual kha kan siam mai donem ni ti in azot zui Mahse dor ngak tu chuan omzi lawang a khol zong hi ain kop vek awangin a cheu hi kan siam ngal vek ani lo chuan imang thei don chung lo lom alo tile si customer chuan lo zot lein ani le chutiang ani si chuan file te ma zong extractor kanaya chumi chu min lak chu sak mai donem ni ti chuan azot le don hak tu chuan e ole chuting mai du ta chuan a theilom Mahse aboi thlakin hun chu adu rei ve mai thei a chan chu i hard disk a file te la chuak tur chuan software thade hlet kan man angai dona chung file kan lak chu ta chu external hard disk a kan da vek photang chuting tur chuan hard disk partition te kan ti chet alangai le dona kan format vekanga kan install lenga chu mai pilma operating system te kan khoi le ngai don bok Windows Office browsers media players atopera antivirus kan da lu le po angayang rin ain hun adu re dona chumi mai pilama chuan paisa po i choi bel zok angai mai thei tin asoi ta adu mai an bulalo ve tlangwal chuan anthil soi zong chu alo shave veka alu chu athing nar Mahse engma asoi lo customer chu angoi le wanga ngun tak chuan ai ngai to ati asiat chuta a laptop chu lakangin ato emai kasiam ti lo mai nge atia kalmai chu tum Mahse donei tu chuan alo ko let le kan dora ilo king lu to a athalo lai zong te kan lo check vek to a kan check man kha min pek venga ya lo ti in hundanga siam ti tura ikal dona I chuan ifim khur don nia mi bum shevak lo hi an tam te ani o I laptop chung chang kha I shevak lo ni a an chet phei chuan a chemi lo po a chi anga soin an siam ani ti in dotin an bum du nge yang che chawang chuan film khur takin kalla alo thlona sum tam tak isen lo nan tu ma in bum tir mi siong chewa te chalo te in du sak mel tak chuan thuron te chu alo kol vela ali na taka chuan ama hi a phakar ber chu an si do danga akal lo nan ti in tum nei ranin chutiang thil te chu asoi po anima na le an customer po chuan a laptop chu han en wangin ni e isoi dikin karing ikota hian omlo mai te se atita a donei tu chu achung ril chu anui vurang le atumang chi chu alotling ani customer nena chuan ole kan kuta da vekro engkim thatakin kan lo siamanga naktuka ilolam don nia atita zunga an customer chuan naktuk chamalama emni kalau kalang atilea Mahse donei tu chuan chanolama ni ro se engkim kan siam zwa kan check le vekanga atulani phot chuan inhena po kan lo deliver mai don nia ti chuan alo chang le a customer chuan atha e amai ro chu kaman mo khop maya file kha ka khoi zung ngai sia naktuk chamalama kalo bedon chunia amalama min pe sak thei chuan kalo mutang alo tile anbulalo ve tlangwal chuan makti mel takin aron ena Mahse engma ala sei chung lo donei tu pa chuan an customer nena chuan ni e kare thiam lu tuk chea iman mo ti bok sia Mahse chunulama lo chuan kan pe man lawang a chan chu heng zong kan sia mai pia hian a thange ni ti kan check le vek angai dona ilo hak sham donia engkim hi a tha thayang bera tia soisel no omlo thayang ber kan du thin sia atile taka chuan customer chuan alu chu atoi vuta ole kalome ti bade uni ani in
kalmai chu tum Mahse donei tu pa chuan alo ko ki le sar ikalmain thil pakhat advance in paisa kan la thina se zathum samnga min pe photla abanga omle kan ki le don chnia alo tileta customer po chu lo ki le in aki korip te tang chuang ta wallet chu aphor chuka cheng zathum samnga chu apeta aril ru churil taka chuan to chu ati ani du thlan tur ero nein a in rasilo rilu damlo tak chuan paisa chu apeta ani donei tu chuan lo lak sak vatin aphur sur sur khop mai an customerin a chu san vele chuan tlangwal chuan donei tu pa chu aron huvat enge thilom zia ti in aron zot thoya donei tu pa la chuan enge soyom zia ka re thiam lo alo tilet he ho tlangwal chuan khapa kha enge tinge khati zat zat kha angai hle nem enge om zia ivan dil nem em ve alo tia makati in angai na asiat lo mel kher mai le hal donei tu pa la chuan dik takin lom kati alo tisam at mai si tlangwal bok chuan eng thil mo dikiti chu tiang ani lo a computer a khan thil dik lo eng ma om lo hard disk format angai lova battery thlak po angai lo a off dik lo wang mai maya har sat na om chawani kristat saka a thale mai lo eng ma siam tur ngai dang a om lo atile a donei tu pa chuan khatinga khan ilo boi ve vak angai lo ka assistant ini angin ipu kani a ka thuthluk na siama chuan min hnialang mo hei hi in zalo na ani ti hrem ti chuan akhak ta zek mai tlangwal chuan zalo na nilove sar ka zalo tuk che Mahse Dawt chuan ka Thurualpui theilo che atita apu chu athin rim ngang mai le longai tharo Luis thilom ji hi engma hriat inei lo rinom idu ani chuan thil danga rin omro Mahse sumdon na ani hlotling tur chuan thluk kan manangai sin rem chan na lo hi kan bo pel tur ani hleinem chu rin omlo na po ani lo sumdon na chu hetiang hi ani hlok na tel lovin tuma an sumdo ngai lo atile ta zek mai Mahse tlangwal ngai dan chu ani ve hau lo mai hetiang hi mo sumdon na iti chu ti in aphun sep apu chuan ilung oi lo view ani mo ferang che ipu kani ti hi thei hil ngai su ilung oi lo ani poin thuthluk na chu ka siam to ka sumdon na hian ator na turin eng thil ma te suang che ati tamak mai tlangwal chuan a chang to lo na a aril ru chu annum lo khop mai ti chu a hriat thei ome an pu chu lo tong chuak le in imelan dan kha thak dang lam to ro le khatiang kha chuan customer te po an lo kal ngam na ente Luis thil hi hrathiam lo mai ani sumdo na chuan khatiang kha kan ti angai chang omolom hadam tak khan omla nakina chuan ila hrathiam chove zel mayang sumdo na chuan tapoi mo ber chu sum siam hi ani sumle pai kan tho chu that angaya kan hlok tur te po kan ngai tu tel ve zel po angai bokalom loti in tona chuan tlemin aw po adam deuta relote ka chuak lok dona kaloki le thoyang komlo chungin dor hi thatakin ilo en koldonia ti chun zomin dor chu a chu san ngala darkar khat aliam vel or ti chuan amalo ka an customer kha man mo takin aron phelut le ta dor don mai tlangwal chuan lo chon vatin chibaile kapu entin nge kapui thayang che alo ti fata chupa chuan darkar khat malama khan ka computer thalo cm tir torin kalo kala ai library nge chi kha format tangai te intin ka ria alo ti a tlangwal chuan animo ole ka shi file chen khat chu ka cover to olom alo ti ve fata chupa chuan animo eng ati man so ti chuan tlangwal chu loin rol le vatin khang file ho kha itana poimo tak set ni khan isoin ka ria adikem alo ti le thuai chupa chuan ni adikalom khang file te kha katana poimo mai pi lama an mo taka ka khoi chun zom tur te an ni a enge chan sin tin kalongai chang chavania alo ti le lai chuan tlangwal chuan trong bor pain chu customer laptop chu ala thlak saka customer chuan ka soitak ang khan kalongai even mai ania helai nai a hian kalo kalrem chang bok nen ka chuak le to nge atia Mahse tlangwal chuan angai lo ti khan lo nga kro helai te hi kan khoi lokanga ti chuan i hol thei nga lang ti chuan alo chang le vat customer chuan mak ati khop mai angai na shalo chuan ati ngoi tarenga minute khat velak nu chuan tlangwal chuan khaile achata i hon thei to ang i duang tokin i mang thei to
ati tamai chu customer chu ameng za ko inga engtin moi soi ati ta he ho a tlangwal chuan o atha to e avai na tha engma se sela tur omin ka tha to lo alo ti le si chu customer chuan mak ati tul engtin nge athat mai thei ti chuan alo zot wat tlangwal chuan achiat na atam lo lom siam thata har lo re lo te ba khoi angai lo alo ti a chu customer chuan ani le file te kha alo ti zau atha e engma thalo om lo format po ngai lo a file po korap emo chia engma om lo ti khan i man chun zum le thayang ati lai chuan an customer chuan mak ati le khop mai enge thilom ziani ta i thopui pa khan asoi har sa hle sia ti in mak ti tak chuan chu pa chuan tlangwal hena chuan azot ta phong mai tlangwal chuan a chang chuan thil hri chul pal te hi awm ve thina ti chau chuan alo chang thil dang chu engma soi atum lem lo tuna chuan i computer chu aman le thei to lom lo te in anui var bok an customer po chuan thil dang azot zui talem lo lom thu chu a hril mol mola i chunga hian kalom hle mai i chan chin hi mi ka hrilanga midang hena po ka recommend nge yang che kan company mi le sa te pon an pandu chen karing atia i hming mi hril ta che ati chun zum bok kaming chu Louis ani e tin tlangwal chu na lo chang vat customer chu hanui varin Antonia kani e tin asoi ve a chamin ho chuan customer chuan Louis ne na chuan lom thu ashil pa mol mola chamin ho chuan office lampan chuan kalzai arial ta Louis chuan Antonio kalia moi tur chu codingin apoi sakir chu ape a Antonio an poi sakir alak chuan mak atinon le ta chengsom ni chu mo ka choi don ti in Louis chu azota Louis chuan akir sole mo ati man hial Mahse alo kir su lo zong lo hanui varin Louis chuan chengsom ni khan ada ifeke alo ti a ke soyang khan i computer kha achetam lem lova khoi tamangai lovani ati chunjom Antonio chuan alu chu han thing narin ama she tok lek chuan nang hian thilmak bin mu ti reng mai zong ani hi ati sapa han tong reng davin Louis ne na chuan i phone number khongai min peta che ti chuan adil ta a enga tan tak chuan ti ni mo Louis chuan do number nge iduang kema number tia aso chuan Antonio chuan nangma mi mal number ni ro se ti na lo chang vata Louis po chuan a phone number chu siak molin Antonio chu apeta Antonio chuan loban vatin lom thu anin shil mol hu chuan man mo tak chuan office lampan chuan akal santa kong khar chok tep tia chuan doni tu pa ne chuan anin toka chutianga laptop ne na an customerin man mo tak dor achu san chu doni tu pa chuan makati melin asil hai mel khop mai man mo takin Louis chu aron pan phaya thilom zia chu aron zot ngal inge zia engthil ngai ti khapa kha engwangin nge a laptop pom chum khan achu ti chuan aron zot Louis chuan ka pe ni kha a thavek to a heta kan kol hi atul na om tol hi nem asiaman tik tak kalo charge pok ti chuan alo chang sam at apo thin chu arim ngang mai le enge aman dik tak ka charge iti chu a om sia tin azot le ta a opo chu a hriam tha shoi khop mai Louis chu hanui varin Antonio wan poisa apek na receipt chu apu hena chuan amu tir ta hetiang zat la khian imamo zong leina adai donem ne bill pek ilangai zui tin Louis chu amen rum ngar khop mai le dai hau lovong kapu Mahse a computer a khan chiat na om lova kha item kha ka choi tir theirawani a computer ka restart khan a thamai si ni tin Louis chuan alo chang le a apu chuan ngoi makro chung ta chu ka hrelovin iringamo lo ti vela in Louis chu avin ta shrap mai Mahse Louis chuan chu tiang ani ta chuan inga tinge do choi khera tulna ti in apu chu alo chang le apu chuan voing zat nge ka hril fia don che thilom zia hi enga tinge i hria thiam du mi alo i hria thiam du lo nge i hria thiam theilo zo sum do na chuan a thlonin engma kanin ti sak thei hleinem atile ta Louis ero chuan a thlonin engma ka ti sak lo aman dik tak ka char chalon ative tlat thung dik lo taka midang la ka tanga sumlak lo tum hi adik lo shum ani kapu pathian hena tangin malsom na po idong lawang dik tak le taima takin thogila kan dika kan taima ani phot chuan pathian malsom na kan dong emang mizo ho ang maya langlo loma
thil dik lo ti le thil sual ti kan hre lova adiranun kan chin reng chung chuan pathian hian atangin mal somna kan tung ngai lawang ative ta thak mai doni te pa chuan iwan zaklo em ve ka zele min ti mo ipu kan hi riem khaba ka inzalo na kha omlo atok ta viawe voina tang hian ka dor hi chu san ngalang che bani ni aron ti tatlat mai chu thil kher chu luis chuan alo be selo makti takin engtil mai ti sa alo ti a anpu chuan isha dike helai hian thok turin hunram chang ka siam sak che a engkim ka zir tir che a tuna ilo puitling veta hei hi mo min thung rul dan chu voina hian nangma wangin engzat nge ka sum don na hian ka hlo isiem ti changle falin luis chu a en kal mai le a thin rim lutuk chu a sen tron bok luis chuan chu tiang ni lo kapu dikta ka thil ti hi a thalom lo la te sham in a pu thin rim mel mu chu nuam ati chi a bik lo an pu la chuan tu nang lai kho vela dikta ka thil ti in a ho sak mai thei to lo rim takin thok po ni la engti ringe ho sak nan imamo ang voitam fing turin ka hril che ni lom ni itidik lo deuh ani poin tunge hre chuangang sumle pa hi alom kan tho chan a felber le a thaber om zia zangin ega tinge chuti khati iti tlat keini te chu thushan india rama north east state pakhat mizoram khu enta che india rama state de theiber pol ne sikhuan veile khata ron hosa thut an tamasin an ron hosak to chuan tu main an be chengam lova piek chiat an hekin an tlon ron emo ti mai tur zok ani an sumle pai mu na le an hosak na chan chu engpo ni se ngai poimo ani ngai lo chu ani khovel kal phung chu an ni che dan ngai to chuan ke ni che dan te hi chu nep takani chu po ka theilo ilati mo ni ka theilo itia ke poin thopui che hi ka thei to bik lovani chu wa chuan helai mun atang hian chu nga lang che ati vele tamak mai luis chuan tongkam khat mai na chang lo in thla hrum tak chuan an pu chu ena mong cha chuan an dor chu a chu santa a chu pa chuan an pu chuan cho molu tuk tin ala tong khum zau zui get atling chuan luis po chu ai ngai tu mun ve hle mai ingtin ne ka ti ta kang o tuna chuan na tho nei lo kan ve tareng mai ka thil ti kha adik lo ta em ni khoyang le na chu ka thole ta kang tia ai ngai to lai chuan a phone chu alo ritaral ran mai le a phone chu ala kang hello antia ne lama mi chuan hello luis I thaim ti in aron bevar antonio kha alo ni min la she an chumo venama computer lo siam ti tu chekha aron tia luis po chuan o shate reng mai shalu tu ke intil nge ni ta ka computer siam khan har satna engmo omim ni athalo lai te omim ni ti in alo zo thoi antonio chuan nilove chuting lampang anilove hey tlong takin na po ka chun zum thaye venchu nangman min chan him an rema talom aron tilet ve a luis po chu alim hle mai kavan lom mmvo engthil nge ni ta enge meron phone chan ti in antonio chu aron zota antonio chuan englovonia karon biak na cham cha chu naktuk lama hian hun nei chuan kan office lama i local lok manangem le computer le laptop te siam tur kan nei nul maya min lo en sak thei chuan kalo mutang aron tia luis po chu anui var alim khop mai le tereng mai kamanalom alo ti fe vat antonio chuan ole alom ome chuti ngani chuan confirm ang o naktu daria ta iran thleng thengem secretary hena kalo soyanga karuma aron lu tir mai don chenia atile ta a luis po chuan ole athang kaman theyang huntia ma che chuan kanin modonia tin antonio nen chuan anin thlata luis chu alim khop mai arin om em wang chuan anga tang chuan ban ani a atu ka tangin vai takin na azong do nemo ati lain atho sen lo ton lain alo muk chu ani si atan chuan lim lo chi po ani lo reng ani atuk jing khwa chu alo warta jingdaria ta che chuan secretary kai shoi na noya luis chuan antonio office chu aron raplu chia luisan antonio room aron lu chia chuan antonio po chuan lo lom vatin thutna tur alo ko mu sok soka soitlang hal mopin luis thildang dilova kalo ko na chamcha chu nimin lama ka soyang khan kan company a hian computer chia siam tura tam khop maya
then khati chu amuang lu tuka tingai na omlo khop te ni then khat ero chu engwange po khre thiam velo alo ti zung zunga Luis chuan ta poilo ka check don alom ke man ken fianga ka shemayang etika ngai kan entranang remeti chuan tuna kan kal hal me donem ni ti in alo zot veng hal Antonio chu anui var nie kan kal don nia Mahse chu mi ma in thil pakhat chia shilok che kadua shil ka te takna in zo che kadu anima zo chu helai muna local tura ka ko na chan ber chepo anima zo angoi data lo tong chuak le in Luis kan office hian I thok ve du ngem ati ta hlol mai Luis chu ameng za ko makti mel tak chuan engtin moi ti engtin ka van that hiam lo antinu anua anui deu hak bok Antonio po chu lo nui ve in che thim lo tu rom donem ni ei pero la te tin atu thok tur te pon lo tin an pani chuan an nui dun hok khoka la nui hok khok ba chuan Luis chuan sa karin aida in fiam thui du dei mai a ibulo omanom do nei hi alo ti chuan Antonio chuan ka fiam thu lovania alo tia nui mel po chu ain thlang dang lam ngal thutak deu sok chuan Antonio chuan Luis irin omna te irin tlak zia te ka hua kan company thok tur hian ka du tak cheni ishiat angin company a chuan atlang pui thu in computer manga na thok kan ni a engkim mai hi online vekin kan kalpui ani ber chumi ni wang chuan internet le computer tel lo chuan kan khosa theilawa aman po kan hmang na sa hle kan man rin thin em wang chuan kan computer hi siamangai fo thin kan computer chiate siam thatura phur chu hian hun a hek thina chu wang chuan ania kan company hi lo join me da che heng sung hi ian koldon nia atita abe se lo lutuk thil Luisan an chia chu sei ngai na po shabik lo alhimani Antonio hena chuan in company thok tur chuan min du tak ti na mo ti chuan asot le a Antonio po chu han ngoi deuh wangin nangman idu phot chuan ti in Luis chu alo chang let ve a Mahse idu lo ani ero chuan min shil hre chuang lo la ati chun zombok Luis chu han thohakin ole kadulom Mahse sar enga tinge ke kher himin soma ke ai thapo tam tak an ngei om sia ti chuan azot let vele ha a chuta Antonio chuan hetiang hian a chang ta nimin thil thleng wang kha ani irin omna Avang khan kalom ani adik takin ibos khan aman ai tam min charge don ani ti kha kashalo tak ni in iring tiro ti chuan azot let dai Mahse Luis chuan a chang lo in thlashun mel tak chuan alu chu akun daya Antonio chu han nui sakin kasharenga Mahse du thlantur ka nei lovani kaman mo to sia kapum mai lo chuan abui thlak veka chuwang chuan kapum tamai ni Mahse kha vani thlak ta vin atopa chuan nangma ilo lang ta a diktakin thil min ti sakta ani kha irin omna te kha kamwa ichunga hian kalom ani atita a Luis chu am chungil dewa Antonio chu ran enin sar hetiang hian ilo ti sang ti hi kaloring phami lo chutiang bai seya ti po chu kanilo boka amakhle mai voin ka hun ton hi kare thiam lovani lungai beidong mang angin ka hun ka mang do nemo ka ti lain ka bai se lo mal somna ka chunga aran thleng si amakhle mai sar nimin thil thlenga wang khan ka bosin nimin ve khan min bana ka beidong khop maya engnange ka thoang khoyange na ka sonang ti kaloi ngai tua rel boi ta ka ko omlai takin nangman min lo kola he thu hi min chil ta ni alo ti chuan Antonio chuan kan chunga pathian ram ro thi kan shalo fo thin ani hi tro olsam te ya kan company ilo zom theinan ina tangin ban ilo ni ti na ani chu atia mirin omle fel rin tlak boxi kan company in kan nei tur hi kalom lemai Luis kan company ya kalolo ma che ati le chuan Luis po chu ahlim khop mai akut te chu abenga kalom lu tuksan kalome atimol mola Antonio nen chuan anin chibai hal nok Antonio chu han tho tutin tirole ina tho na mun tur le ina tho dan tur te tin I tho pui tur ta nen chuan kai mer shet tirang chu tin Luis nen chuan anin zui chok ta ani tun chu matan chuan khati zum kha nile ta se ka video te milo thlir sak thin tu te in zawai chunga long thu ka soinom le a
tun lai chu hritlang le om na in min man ve dewa chuwa chuan ka ote po ngai thak alo num lo mai theya khongai takin min lo hre thiam don nia in zawain zanin hun man nom le vek ule